hi August ni nga 2021 a ni a. Hringnun Lamtluang Project thuchah lo ngaithlatute Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Vawiin pawh fimkhur tak, him tak leh hlim taka In nun in hman ngei theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Tukin hian bul tanna tur tih thupuia hmangin Pathian thuchah tawi kan ngaithla leh dawn a. Tawngtaina nen hlawkpui ngei tumin a ngaithlatu apiangin kan lo ngaithla dawn nia. A hmasain Pathian Thuthianghlim i lo ngaithla ang u. Jakoba lehkhathawn Bungli chang 70. Chutichuan, tupawh thil tha tih tur hria a ti si lo chu a tan sual a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tan rual min sawm rawh se. Amen. Tukina bul tanna tur tih kan thlanna chhan a pawh ringtu nun kawngah hian a bul tan dan lai kan thiam loh lai hi ni fo a, a harsa lai ber pawh a ni reng lah tak a. Chhandamna chang tur chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, a fapa neih chhun kan tan a pe a. Chu chhandamna chu tu pawh a ring apiang tana chhandamna a nih zia te pawh kan sawi tawh a, kan hre vek a. Amaherawh chu chhandamna la chang lo te hian kan harsat ber laia chu kan hriat sa kur ni si kha kan zawm theih loh lai hi kan harsatna lai chu a ni. Lal leh chhandamtuah kan pawm a, thinlung lungchhia inchhirna simna thinlung nena a hnen kan tawngtai nih chuan chulaiah chuan piangthar tur chuan a tawk reng, chhandamna chang tur chuan a tawk reng. Kan rin mai khan chhandamna chang kan chang tihna a ni. Zelah i lo tang ta. Mahse pa pakhat a rawn kal a, a ai ka lo tang ange a ti a. Nangmah ai a tan tawh chuan nang kha chu chhuak thei kha i lo ni ta a ni. I lo zalen ta ringawt a, ka tihsual a nia ka tang tur alawm i tih tlat chuan i tang reng ang, a chhan chu i ai kha a rawn tang thei lo. Chutiang deuh hlek chuan keimahni na kan thinlung kawngkhar kan lo hawn a, kan lal leh chhandamtu kan lo pawm a, sual laka ta, Thihna ata min tlan tura Kalvari tlang Kraws lera a tawrhna kha kan pawm a kan tawmpui thei nih chuan chu chu piantharna atan chhandamna channa atan a tawk chu kan bul tanna hmasa ber tur chu chiang ta phawt. Kan Bible chang chhiar takah khan tu pawh thil tha tih tur hria a ti lo chu a tan sual a ni tih a a zau a zau hem hem khawp mai a, amaherawh chu A mawl mang zawngin kan sawi anga Revival Camping ah te, Gospel Crusade ah te amah pawh tharna, fiah tharna kan chang a. Kha keimahni thinlunga thu rawn fiah thar a thua intuk luhna thu taka luhna kawngka vaw hawng tur khan, vaw dai dar tur khan enge kan bul tana tur lai kan hrethiam lo fo. Thenkhat chuan hnehna puan ringawt hi maw bul tanna tur te kan ti hial tawh a. Amaherawh chu hnehna puanna tha ber zawka chu nitin nun hi a ni a. Chulaiah chuan ringtute nun kawngah hian kan tih tur hrang hrang Bible hian min hrilh a. A mual mang thei ang ber a sawi dawn chuan ringtu nun kawnga kan bul tanna tur chu Bible chhiar te tawngtai te kan hre vek. Kan hriat chhun chhun ang zawm zel tum te kha kan la hre leh zel. Mahse chulaiah chuan kan hriat reng kan hlen si loh te zawka hi bul kan tan fuh hleih theih lohna lai a lo ni fo thin. Nangmah ngei pawh lo inchhut rawh. I rilru in tha a tih reng. Bible chhiar te pawh Tha i ti alawm, tawngtai te pawh tha i ti alawm. Amaherawh chu ngatinge tun hunah khan i tawngtai si loh, Bible i chhiar si loh. Bible thu te pawh hriat i ngah alawm, mahse ngatinge i hriat sa te pawh zawm tura bul i tan si loh. Chulaiah tak chuan kan bul tanna tur lai hi kan hriat fuh tawk lo vang hian ringtu nunah hian kan ke pen a dik lo fo a, kan pen tur ang pawn kan pen hlei thei lo fo mai. Chuvang chuan a bul kan tanna tur lai hi kan chian a ngai a, thil tha kan hria a nih chuan chu chu kan ti lo a nih chuan kan tan sual a lo ni daih dawn. Chuvang chuan kan Bible chang hriat chhun ang ang te hi a zawm mah hian bul tan ila. A chhiartu nih ngai a, a tawngtaitu nih ngai a, a zawmtu nih ngai. Chulaiah chuan kan kir hun hunah kan ringtu nun hi midang tan chhiar theiin a lo awm ang a. Kan ringtu nun hian hnehna nitinin a lo puang dawn zawk a lo ni. Amaherawhchu chulai zawk chu kan lo kalh kan a, hetah tihdamna chan nghal theih te kan duh. Midangin ringtu tha Kristian rinawm tiin min hre nghal se te kan duh. Amaherawh chu chung zawng zawng nei thei tur chuan rinna kawngah miin min hmuh dan tura kan duh zawng zawng te kan hlen theihna tur chuan kan bul tanna tur lai kan hriat a ngai. Intlansiakna a ni maw, indona a ni maw, eng pawh ni rawh se, miin bul tanna tur a hriat loh chuan a hawi hai a. A hawi haih mai mai chhung lai khan midang chu nasa takin hma an lo la, ke an lo pen, an lo tlan hman tawh thin. Bul an tan ve lo avang khan midangin an lo tan daih tawh sia, hnung tawlh angin an lang mai thin. Ngatinge midang kan thiante, kan pianthar rualpui te aia kan thlarau nun hi a sawng nawi bik fo kan tih chuan, Mi chuan an zawm nghal lai khan kan lo zawm nghal ve thin lo a, chulai chu pawimawh ber pakhat kan hmaih fo si hi a ni a. Hla siamtuin kawng awlsam a ni lo, vanram kan panna kawng hi a ti hi dik khawp hian kan hria a. Tunah pawh a zawm lai tak kha kan harsat lai ber chu nia, khalai kha kan sual let lai tur ber chu nia. Pathian thu chu kan hria, chhandamna thu pawh kan hria, ringtu nun dan kawng pawh kan hria. Mizo zingah a hranpa han hrilh teh chiam ngai pawh kan awm tawh lovang. Amaherawh chu kan bul tanna tur lai zawk thuawihna leh a zawmtu nihna lai zawka hi bul tanna a ni hmang thar ila. Tichuan, kan rinna kawng pawh hma sawt awk awkin kan ring a. A thil tha tih hriat apiang zawma hlen chhuaktute chu dikna an hlen chhuak dawn, rinawmna an hlen chhuak dawn. Dawhtheihna an hlen chhuak dawn, hmangaihna an hlen chhuak dawn. Hmangaihna ngei ngei pawh hi Bible in dan zawh famkimna a tih ni mahsela, midang hmangaihna tak tak nena ke i pen ngam a nih chuan khawvel in aa ti leh tho ang che. Ngati nge kan tih chuan hmangaihna chu a kual khung chhunga awm ve lo te tan chuan thil at thlak a ni. Tehkhin nan inngaizawng an lo awm a, pakhat zawk kha hmun dangah ram dangah hnathawkin a lo kal bo ta, kum sawm dawn mai a va thang bo ta. A ngaihzawnga kha awm hmuna an khuah khan a lo rinawm ngar ngar a, tam tak chuan an ti ngawt ang kha kha, nga ti nge kan tih chuan kha hmangaihna kual khung chhungah khan an awm ve miau lo a, an hrethiam lo a ni. Chutiang chiahin dikna te rinawmna te pawh hi kan nitin nun hian hlen chhuak ni sela a nih kan hlawng, ṭhing nih te kan hlawng, mahni hma khaw ngai lo nih te pawh kan hlawng. Amaherawh chu chung zawng zawng chu thih thlengin rinawmin lo awm rawh, nunna lal lukhum ka pe ang che tih a thih thlenga kan rinawm theihna tur te, Nunna lal lukhum lawmman kha kan lak ve theihna tur te chuan kan bul tan tur hi dik a ngai. Chuvang chuan tukinah lo ngaithlatu zawng zawng te pawh a thar a kan sawm duh chu hawh u. Thu awih taka a thu zawmtu nih atang hian bul i tan ila. Vawiina Zorama ringtu nun kawng tla bal, ringtu da zat lutuk tia sawi awm fo te hi a nawt reh tu ah ṭan i tum ang u. Amah rinna kawngah, amah zuina kawngah chhandamna kan chan theih nan te, chhandam mek kan nih ang kan hlen chhuah tur te kan hre nem dum alawm, kan zawm loh ṭhin vang khan alawm kan lo buai leh ṭhin. Chuvang chuan tukin atang chuan he thu ngaithlatu zawng zawng te a bul tanna tur dik a bul kan tan theihna tur in Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.